Olem fa in hi August ni somni paruk kumsang ni le somni paruk ni lai ni ania tukin jing lamdar kuavel khan Nepal ram China ram ne na an ri na ram ri de Tibet lam le Himalayan tlang dung vela tuilian râpthlâk tak a thlenga he thil thleng râpthlâk tak wang hian mi tam takin nunna an chan baka in le lo chan tam tak an awm bawk hriat theih china ruang somkua panga an hmu towa chin hriat lo a bo hi mi zathum le somriat lai an awm bawk heng zingah hian India mi khualzin engemaw zat an tel bawk he thil thleng hian kawngpui pawimawh tak Nepal le China in kal pawhna kawng chu kilometer somni le pahnih lai a thui a tih chiat baka Rasua Nuakot le Dading district te chu a ti chen a sa hle bawk he chhiatna thleng awang hian Nepal Prime Minister chuan thuchuah siamin tuilian tur le mang anga awmte chan chhuak turin Nepal Army Armed Police Force le Nepal Police te chu hmun pawimawh bik Rasua Nuakot le Dading district ah te rang takin a tir lut heng bakah hian Nepal Army chuan tual chhung mi le tuilian tura tangkhang te chan chuahnan le chiatna thlenna hmun pannan helicopter sawmpali lai a hmang bawk mahse hmun thenkhat Suabra Besi le Timura vela chuan tui chim a san em awangin helicopter pawh a tum thei lowa tui tlem hunah chauh tum tura rua hmanrih ani chhiatna dang a thlen zel lo nan mipui te chu hmun him le tlang sang lam pan tura hriat tir an ni bawk he chan chuah hna thawhna hian ramdang le India point manrua le damdawi pawimawh te an thon ve bawk ole tunah chuan tukin Nepal ram tuilian râpthlâk tak thleng video clip hrang hrang i lo thlir ho ang u मंदिर नहीं मन की मरी जाती है बहुत मरे बहुत मरे बेटा के मुझे मर गया बहुत पूरा साफ नहीं गो मकान चल गया यार खत्म क्या बोलना यार हे भगवान
ल माथि जोड्ने पुल पनि बगेको छ जोड्नको लागि मद्दत पुर्याइरहेको यो लाइफलाइन गाडीले बगाएको छ बल्ल चाहिँ ढुक्क भयो होला त्यो जस्तो उडाउँछ होला भइदियो ताजा लाहा भन्नु आएको हो लाहा भने होला ताजा लाहा भन्नु के भाग्न भयो हात दिउँ हामी यिनीहरूलाई